Sam zaparukna lalpa chu fakro u o lalpa nena lom thu sil ro u ani chu thasi a angil nei na pokum khua in omdon si a tunge lalpa thil ti ro pui takte chu soi theya a fakna zong zong hriat tir vek theile ro rel na vong tha te chu an enga thole englai po fel taka ti tu nen o lalpa imi te idu sakna in mi hrengla o i chan damna nen mi kanang che imi thante ni hlona ka mu theya i ro chan ho nena ka chuan thei nan kan thla tu te nen khan thil kan ti suala thil sual kan ti a sual takin kan ti ta a min thla tu te khan ai gupta rama i thil mak ti te kha an thre thiam lova ingil ne na na sa tak kha an thre reng ta lova tuifin riata an hel ta zoka tuifin riat sena khan chuti chung point ama minga wangin an ni chu a chandam ta a thil ti theina ro pui tak chu a hriat tir theina turin tuifin riat sen jo zil hawa ti chuan a kang ta a chuti chuan an ni chu thalera hruai tlang ang main tui thuk taka te chuan hruai tlang ta a an ma ni hotu kut ata chu a chandama mel ma kut ata chu atlan ta a tui te chuan an ma ni do tu te chu a khu zowa pakhat ma dama chuak anom talova chu milai chuan a thu te chu an ringa a fakna hla an sa a nima sela a thil ti te chu an thei ngil ta thuaya a rem ruat chu an ngak pe lova thalera chuan thil an chak ema ram rova chuan pathian an fia ta zoka an thil dil chu a pe a nima sela an nun na chuan cherna alu tir ta a an riam huna chuan mosia chu an it sika lalpa mi thiang hlim aruna nen lei chu anga dathana chu alema abirama pol te chu khu zo ta a an pol zinga chuan meiti alin alo oma me al chuan misuak sual te chu akang ralta horep tlanga chuan bong no lem an siama alem chhun chu an beta a chu tiang chuan an ro puina chu bong pa hlobet amy ang leka an chantir ta a pathian an chandam tu chu an theihil ta a ai gupta rama thil ro pui tak tak hamarama thil mak takte tuifin riat sen kama thil rap thak takte ti tu chu wangin ati boral da ange tia athin rem tikir turin amit han mo sia chu alu na tura chuan amma a dinglo pheisela chuan ati boralang ti asoya ani ramduom tak chu an ngai ne pa a thu chu an ring du lova an puan ina te chuan an phun noi ta zoka lalpa o chu an ngai thadu lova chu wangin an lama chuan akut aphara an ni ho chu thalera ati tluk na tur le an chi tha tur te chu nam tin sing ati tluka ram tina ati dar na turin bal peor lama chuan an beta mithin he na thil lan te chu an e ve ta a chu tiang chuan an thil ti tein ani chu an ti thin ura ti chuan free chu an chunga alo leng ta a chu ti lai chuan fineha sa chu adinga ro arela ti chuan free chu ti rein a om ta a chu a fel na aruat ani kum khua in chuan zong thlengin meriba tu ya te po chuan ani chu an ti thin ura chu ti chuan an ma nia wangin mosia chunga thil thalo a thleng ta hiala a tharau chunga an hela a hmuya thalo taka soya wangin lalpan an hne ti boral thu a pek angin mipui te chu an ti boral lova nam tin chu an pola an thil ti te chu an zir zoka an milem rong te an bola chung chu an tan thang alo ni ta a ani ramhuai hne na te chuan an fapa te an fanu te in anin thoya thisen soisel bo an fapa te le an fanu te thisen ngei chu an chua ta a chung ho chu kanan ram milem ten he na anin thoya chu miram chu thisenin alo bol hlo ta a chu tiang chuan an na tho te a ti burbanin an oma an thil tia te chuan an lo uire ta a chu wangin lalpa thin chu ami te chunga athoka aro chan chu aten ta a ti chuan an ni chu nam tin kuta ape a an ma ni hotu te chuan an chunga ro an rel ta a
an mani do tu ten an hne chi a an kut hnuai chuan ti tlomin anom ta a voitam tak an ni chu a chan hima nima sela arem ruat na chuan an hel thina an kholo na chuan ti hniamin anom ta a chuti chung point ani chuan an au thom a hriat chuan an mang ang chu angai saka a thu thun chu an ma ni a hriat sak renga angil ne nan sat awangin aril ru a in lam let ta a sala hruai tu zong te chu an ma ni a khongai tira olal pa kan pathian min chandam la nam tin zinga ta min hruai khomang che i hming thiang hlim chu fak tur le i fak na chuang turin lalpa Israel te pathian chu fakinom ro se chatuana ta chatuan thleng po in mi zong chuan amen ti ro se lalpa chu fak ro u